Hei hi Rama Chhangte channel a ni a. Tawnhriat chungchanga min be pawp duh tan pariat pasarih pathum bial pariat bial bial pakua pasarih parukah hian biak pawh theih ka ni e. Tichuan tun tumah hian Pu Laltinthanga Zohmun khua Mizo thu leh hla ril tak mai, hre zau tak mai kan kawmna chhuah ngana kan ngaithla leh dawn a. Awithangpa leh Hrangchhawni hla phuah thiam zia leh an hla phuah chanchin te, anmahni chanchin tlem a zawng te kan ngaithla ang a. Hei pi Hrangchhawni chanchin kan han ngaihthlak dawn avangin a thlalak ka han zawng a, ka hmu hlei thei lo va. Hei hi kan neih chhun chu ni a. Tunlai thiamna hmangin kan ti fiah ang a, tichuan Putin-a nena kan inkawmna kan ngaithla zui nghal dawn nia. Tunah i lo ti fiah lawk ang u. A nih leh hmanlai hla chungchangah khan eng emaw an phuah chhan tih vel kha han sawi leh tur te awm em? Kei chu ka tuina zawng a nia. Ngaihnawm ka ti Mizo Mizo history hi. Hmanlai hla leh an phuah chhan tih vel lampang kha. Sawi tur a lo awm. Hriat tur, hriat leh sawi tur vak ka nei lo. Kha englo pa nena in inkawm avang khanin i khalai te kha ka rawn pakai ve mai mai a ni. Ka hriat vang leh emaw pawh ni lovin in inkawmna kha ka lo ngaithla ve si a. Aw. Pu Thanhera chanchin i rawn sawi te kha hlu ka va han ti tak em aw. I thu leh hla ho hi chik takin han ziak chhuak ta ila, han chhu zui ta ila, doctorate degree lakna tham hi ni tlat tawh a ni. Engmah ka hre lo, nangni in hre zawk lo. A chhan chu a ril lutuk thin a, a hlu a. Aw, ka hriat ve leh engemaw ka rawn sawi ve te hi chu a hmanlai ruih mai, a hmanlai tak tak thil ang deuh khan tunlai hla ang leh engemaw pawh hi ka sawi ve thiam lo a, ka hre ve mang lo a, ka hla hriat te hi a A hmanlai deuh ruih vek mai a, Thangthar tan chuan an ngaihnat awm hlawm tawh lo alawm. E, khai khai khai. Thangthar hi hmanlaiah kan let leh dawn. Hmanlai ngaihsanna ah. Chutiang chu khawvel kalphung a ni. Kan hnam nun hmasa, kan pi leh pu te lo nun dan leh an thu leh hla ngaihsanna lamah hian kan let lo thei dawn lo engemaw chenah. A chhan chu. I kan Mizo nihna hi, kan Mizo nun hi a ral nih si loh chuan kan Mizo pipute nun dan hi kan la ngaisang a, zirlai buah chuang a zirlai ten hriat belh an duh anga an la rawn chhui anga mifing apiangin mahni hnam thil hi an ngaihlu a, chumi mahni hnam thil ngaihhlutna tel lo thiamna chu thiamna chanve a ni tlat mai ni ka ngaihah chuan. A, a nia lawm. Hei kan din thar anga, kan sa leh anga tih ka beisei vang pawh ni chuang lovin. A, hla upa kan pi leh pu te kha hla mi deuh pawh an lo ni ve deuh bawk a. Hla upa tak tak te hi i ka ziak khawm a, ka dah a, love song ah pawh ka lak khawm te chu upa tawng takin RCA kai an tih deuh chin a upa lam te kha ka la khawm a. Tikhan hna hi ka zawng ka zawng ve a. A nakin a chhang thar ten kan nu kan pi leh pu te hun laia an hla thu hman leh an hla thu kal hmang te tian rawn la rawn hriat ve atan te pawh ka ti a. Love song ringawt pawh hi zahnih vel chu ka dah tha tawh chuan ka hria. E a va hlu dawn chung te chu aw. Nakin zelah a la hlun zel dawn a. Tak tak te hla ril tak tak thangthar tena kan hriat leh kan phawrh chhuah mai tawh loh tur tam tak te Mizo hla pawh Lalman zai tih te British hoin Mizo ral ten man laia Lalman a zai an tih an sak thin an phuah te kha Khang te kha, kei chu khang te kha ka tuipui ve zawng te a ni mai mai a, a art thlak min ti a thenkhatin. Thil hlui eng atan ngei tih a thil hlui chu a liam tawh a, a kal daih tawh a. Enga tan nge ti a te he min ti thin a. Mahse khang te kha ka sa a ka ka tu te ho te hi ka zir tir thin a. RL kam la la tan hla sangkhat zakua sawmthum pakua Aizawl zela phuah na te kha ka tu te pawh hi ka sak pui thin a. Chuti mai mai zawk a ni kei chu. E chu chu lawm hlu dawn le. Pu kam la te ho te heng hi kan hnam ro hlu tak meuh meuh an niin ka hria. La phuah thiam ho hi. I nei ve eng emaw i duh zawng i ngaihnat zawng a ni ve eng emaw. Sangkhat zakua sawm sawmnga pakua a MZP in hla kut pui an siam a an thlalak ka tel Pu Awithangpa te, RL Kamlala te, Pu Rokunga te ho khami thlalak kha ka nei a ka la tar vang asin kan inah. Hei khami kha chu hei Facebook velah hian an rawn ti zeuh zeuh. Ka lo hmu zeuh zeuh e. A hlu ka ti khawp mai. Keipawh calendar hlui a mi ka la a. A frame tha deuhin ka siam tir a. Ka ka la tar vang mai tun kan thleng khan ka ngaina a. Pu RL Kamlala te Pu Vankhama te leh e khang lai sangkhat zakua sawmnga pakua a MZP hruaitu te kha an lal tel kim thap bawk a Jemalsawma te ho. Aw. Khang lai Mizo Mizo thu leh hlapui pa ho kha chu an thut far kha a ding te pawh an awm a. Aw. Khami chuma Awithangpa in Jemalsawma fanu phuahna te kha i hria ang a tiraw? Ka hre lo tlat. E. Kawnpui ami khan zuk hruai a. Ama Awithangpa kha an kohna chu hre ngei mai sawmna chu. A mahse keini putar rim che tawh mi kim nan sa kim nan tian mi rawn sawm mai mai chu ka kal lovang a tia a kal lo kha MZP ho khan a ama alawm hla kungpui kan buatsaih chhan ber pawh tiin zip khan an zuk hruai a. Tawitaw bangla chho an kal lai sawn MZP chang rel a sual ngai lo. Khawmual lawngleng motor run a awi thang pa. Senmei lai tha in mi hruai vung vung a tia. Chutah MZP hruaitu President a la nih lai khan sawmi Kanchin kuala Rovi Enterprise an tia J Malsawma ten awm lai kha la ni a. An in an han lut kha A fanu upa ber Lalthanpui kha chhuat lai a hru thei chauh kha nia. Hei hi eng nge hming a tia han zawt a, Lalthanpui an tia Lalthanpui khan la a. Laiah chawi um ang a thu hmel tha. Lalthanpui sial sawm man tur a piang e. Thantling dar bang maw zaleng turin a tia phuah zui a nih kha mawle. He Malsawma fanu Lalthanpuii kha. A va han phuah thiamin a phuah chhan lam te tan pawh a va han lawmawm dawn em ve le aw. Nge. An an rilru kha chak awm ka ti hla phuah hmanlai mi tar thum zai han phuah mai chi ang ho kha maw. Aw. A chak a Thangpa ni. hi khatiangah khan ka dah san ber pawl a ni ve tlat mai a hma a hma mi te ngaihtuah leh han hru tel pawn maw. A hmuh kha chawp leh thil khan hla khan a phuah thei tlat a. Umm ni e. Mi ropui a ni, mi rilru chak. Mi rilru chak tak nih loh chuan a ngaihna awm lo tlat khang kha. Aw. Hla thu. A, a talent dawn ve reng reng a ni hetiang mi hian tam lo. A pianpui kan ti thei ang chu. Aw. Hla hi, hla phuah hi. Aw. Thlar thum lek mah ni se, kei phei chuanin thlar khat pawh hi han chhan chhuah tur hi ka hre lo reng reng a nia. Aw. A nina kha teng zo zai a han chham chhuak te kha a mak ka ta ropui tih loh rual a ni lo. Chutah Thangtharin Mizo hnam hi hnam anga kan dam chhung chuan Awithangpa hi chu Mizo hnamah hi chuan a thi tak tak thei tawh lo ang. E, thi tak tak tawh dawn lo reng reng a Mizo hnam a ral hma chun. Aw. Thang tina a dam rei Mizo ah chuan a dam rei ber pawl a la ni dawn a nih hi. Ni e. A nih leh hla lam han sawi tak ah chuan Awithangpa lam kan kai a, a ngaihnawm ka tia. Ih Hrangchhawni hi Burma lampang kha a thihna niin ka hria a. Ni lo ve. Manipur ah. Aw Burma ka tih Manipur ka sawi tumna mawle ka rilru ang kha ka kain a sawi chhuak hauh lo mai a. Manipur zawk a ni ka rilru ah chuan. Aw. Manipur mual vai phei ah a thi. Aw. A chanchin leh a hla phuah dan vel te hi i hre nualin ka ring tlat mai a. Aa ka hre mang lo. Kan la naupang a. Upa ho tih hi leh engemaw ram tin hi kan hre ve zeuh zeuh a tih mai lo chu. Aw. Amah i hmu em? Vawikhat chu mi upa te sawi ka hriat chu hmeichhe lam awr awr sateng saw an tih kha kohhran hruaitu lam khan an sawi deuh emaw ni. A thian a nau kha pakhat khanin a hnenah chu chu sawi ni awm aw. Sawi zel rawh Mante ka nau hmel tha. Lenrual kima lal lai par kan thlan laiin min rel atlangin ka zu dawn hi a ti a. Chutah Upa ho Kohhran ho nan an sawisel deuh hlek kha Kohhran thar tirin an chhang let ve a. An chapel runpui a zau laiah lehkha ziah tial nauvang an ṭah leh dawn e. En rawh di ngaih nen an fawm kem e han ti ve thung a. A han deng ve deuh ṭalh a nih chu. An thleng ve hlak chu a ni. Aw. Va, ani pawh Pawithangpa lam chi tho a ni mai a. Tla chawp Engtin a? Pawithangpa ang tho a tla chawp finna. Aw, ni e. La hmang han phuah chhuak thei mai chi kha ni leh tho mai a. Aw. Miler, milep chiah miler an sawi a nia. Aw. Mual vai phei a awm lai khian Sangkhat Zakua Samruk pakhat khan ka han hmu ve a. Nau a awm a, thlalak pui ka chak khawp mai a mahse a duh ngai lo en tia ka ti ngam lo a. A ti thang deuh chuan a tih dan a zei hi an hria a. A ka pi i nau awm chu hmel a van tha em em ve mawle. Ka duh zawng tak a ni a, thla lak pui ang an ti thin a ti chuan amah a lang khanin an la thin a, tichuan an la thei chauh an ti thin a. Eng nge thlalak a duh loh chhan nia an sawi a awm em? Engtin a? Thlalak a duh loh chhan awm an sawi a awm em? A, tun hma khanin Kohhran lam pawh bel lo leh khatianga zu hmun a lam thin kha nia vang khanin Zoram hi a deng chhuak si a hming khanin chuvang chuanin thlalak pui a duh lo a ni an ti thin a. Kohhran lama a inhmang a, a hnu chuan i Kohhran lama a inhmang nasa tawh a. Pastor pakhatin a ziak ka hmu a, hmar lam mi. Nichina ka sawi than her a, hla phuahna parva chawmah khan inkhawmpui an nei tum chu bawkin Hrangchhawnin lam hma hruaia aw sual thinlung ngaihthlak tak hian chhumpui zing angin min tuam tih hi kan sa kan sa tawp hlei thei lo a ni e tih a ziak ka hmu. Umm. An tui awm hle mai. A nih Hrangchhawni hi a pianna tak khawi khawi lai nge ni awm le? Khawi khua nge ni awm le? Engtin a? Hrangchhawni pianna hi khawi khua nge ni awm le? Hei an sawi dan chuanin Bak tawng sawn i awm ten an sawi deuh a, mi sawi ka hriat ve danah chuan dik nge dik lo ka hre lo. Ka chhuina leh engemaw kan nei ve lo a, mi ti ti engemaw kan lo kan hriat ve mai mai kha nia kan sawi chuan. Umm. A bak tawng piah sawn hmawng kawn a awm a maw? Aw, aw hmawng kawn. Hmawng kawn zawk a ni mai thei. Aw, hmawng kawn, hmawng kawn. Aw. Ka sawi sual a tin ni. Aw, a inhnaih em bawk an. Inhnaih ti mai la, hmawng kawnah khan. Aw, an inhnaih viau a niang. Umm, vut a tha te lalna a nia maw? Aw. Hmawng kawn te. Chawk. Hrangchhawnin di chhai a rel leh ta. Tawn ka hlau ve za lam sirah pel zelin lam hmang Hrangchhawn i rai thei lo tih ten an phuah el vel hi mawle. Aw, a phuahtu an sawi em chu chu? Engtin a? Chumi hla phuahtu chu an sawi em? Ka hre chiah lo. A a phuah ngei awm hle mai a hrang tho tan chuan. A phuah ngei awm ve alawm. A a a sawi tum tak a lang chu tlang sum ang dawn nia chhuah a miin mi tam takin lo chet sualpui mahsela a rai thei chuang lo ve. Aw aw aw. Tihna ang lampang kha a nih hmel tlat mai tiraw? Aw. Miin an duh duh an duh dan kaih phar leh an mutpui tlangvalin a tihna ang deuh hlek chuti chung chu a rai thei lo tia sawina lam deuh kha a ang. A runawm ve hle dawn mai a. Hrangchhawni tan chuan ngeiawm tak tur a ni. Nia, ngeiawm tak tur. Mahse a hria ten an sawi dan chuanin mi thenkhat sawi dan chuan Hrangchhawni hi ti tak hian zu hmunah te lamin a ler ang reng viauna langna Minaranin an duh duhna an kai phar thei lo an ti tlat alawm. Aw. An ti ve bawk a nia. Ngaw rawh, hei mak deuh mai chu hemi mi hur kan han ti KS te tlang sawi hai sawi kai hat tlang sum kan tih te pawh hi mina an pawl rawn ang chi te pawh hi a pawl rawn tum tu te zinga duh duh ve miah lo an nei an zu ti tlat a. Aw, an ti tlat alawm. Aw. Chu Hrangchhawnin Dirchai a rel leh ta titupa pawh hi Hrangchhawni lakah a thlahlawm lo a beidawng ve deuh pawh a ni mahna. Nia, khuba lak nan hla in an chhu zui deuh te pawh a ni ve mai thei a. Aw, Hrangchhawnin Dirchai a rel leh ta, tawn ka hla ve za lam sirah pel zelin lam hmang Hrangchhawni rai thei lo ang che. A ngei awm em amah a hmuh tawh phawt kha chuan kawng hemaw daikawm lama hel lampang kha a rilru nih hmel riau mai a, a insawi dan chuan mahse a chauh thu erawh an ti ang deuh khan a neih theih loh phengah a phuael te pawh thil awm thei a ni ve tho mai. Aw. Hrangchhawn i duh tawk chu tum bung tiat. A sei lam chu Aizawl hrang leh thlawng hnuar thleng lam hmang Hrangchhawn i rai thei lo te pawn tiak an sak ka hre thin. A duh lia a duh hrawlin a duh sei awm hle mai an tihna. Tum bung tiat te chu ti rawh. Tum mi kan kheh thin ang kha ni turah ka ngai a ti rawh. An an ti el vel nasa lutuk deuh alawm mawle. Khami tum a ti tak. Lam chu Aizawl hrang leh thlawng nuar thleng em em te chu a a rap thlau lutuk deuh. Kha kha chu mihring tan dawnsawn ngaihna awm lo vang. Aw a theih loh reng reng a. Tum bung a tih tak chu hemi tum kheh chi ang hi ni mai lo mi? Engtin a? Tum a tih tak kha tum bung a han tih kha tum a tih tak kha. Hemi. Aw a hi kan kheh thin. Aw a dik. Mei hle ang deuh. Aw. Sawmi chalfil tlang pang velah sawn a la tam saw. Aw kha tiang kha a nih ka lo ring a dik e. Umm an phuah duh dah ve hle mai a. Kai ni kan inkawm hi thu man thlak lo deuh deuh kan sawi a. A tha tlat kha ka. A hun lai chuan ler viau anga lang si khan a then kha chu a zun an uai leh lawi viau si ni. Ni e, a zun a uai leh lawi si. Aw. Hei hrang chhuah ni chuan ah tlangval ho ka pawn to pui e a ti a, ah zan thla eng hnuaiah pawn to a. Sakei lemah ka chang anga Sakeiin a man tawh chu a tal chhuak ngai lo tih hriat tur aw a tia. A fian rial deuh a, a va pawn to pui a, tlangval ho kha Sakeia changa tlangval zinga duh ber kha dai lamah tikhan a man a man kha dai lamah chhuk thlak pui thin a, enge an ti an tih kha a chiang an ti thin. Ni sawi chu ka hre ve chung te pawh chu. Aw. A hun lai chuan sawi chu a kai viau ve deuh ni awm tak a ni. Chuvang chuan nia thlalak pui a duh lo an ti thin a. Aw. A hun lai kha ti taka a nulat lai leh engemaw Mizorama khatianga mi leh ho leh lam mai mai mi ler a hming thang kha a ni a, mi hmuh leh engemaw thlalak pawh kha a duh vak lo ni tur a ni. Umm. Chutah chuan chutianga a pawn topui zingah chuan ah Pu Saituahranga lo ni ta, tlangval Saituahranga chu Sakei anga chan khan sakei chuan a man ngun ber en ti. A duh deuh a ni ang. A man ngun khawp en ti. A deuh a ni ang maw? Aw. A ti tuai a tha deuh a nih dawn chu. A nia. A pumrua te pawh hraw deuh te pawh a ni ang e. Pu Awithang, Pu Awithangpa in Di chhaiah lenrual ka el ngai lo. Sawmfang zan thiam ka ni e Lal Awithangpa. Tawh changin di zawng ka chhai ve thin a tih nen chuan an in ang lo deuh maw? A in ang lo deuh a ni. Lal Awithangpa te chuan di chhai lam ai khan lo nei a, buh thar teuh teuh kha an duh zawk leh an thiam zawng a ni a intih lai a, pakhat erawh chu di chhai a thiam hmel viau mai. Tun hma Mizo nunah phei chuan hmeichhia zawkin a a mipa zawk an han pak vel kha chu mawi lo tawp a nia. E ni e. Mahse Hrangchhawni chuan khang zawng zawng kha ah engah vak ngai lovin vantlang hriat khawp khan tlangval kha a hmeichhia zawk khan a chhai deuh ni awmin a lang tlat a ni. Aw ni e. A lang alawm. Hei Lalzi kan Pu Mazaia ai tum pawh khanin i a sawm a, a tel an ti ni lawm ni Hrangsaw ni kha. Ti deuh lawm i. Lalzi ka khan hla phuah a, ka u Vanphung Dorawt Thangkam va en rawh. Pu Ma, Sial ren lo hi kan tlang lam kan tlang lam e tia khami tum khanin Hrangsawni pawh a tel ve sawm ni awm a ni. Umm. An sawi chu ka hria. Chalfilh tlang a han kai vel leh engemaw khang lai vel Lalhi ka khan a lo lawm thiam nasa si a. Umm. A Hrangsawni pawh khan nuam a ti ve viau ni awm a ni. Umm. An mahni kha ti taka lo ngaisangtu anga lang a sawma sawmtute kha chu an ni pawh khan an ngaina viauin ka ring a, a sawma te pawh khan maw? Ah, kha mi tum vel khan a ni lawm ni Ratu tlangval khan a lo ti el deuh a, chuti kha ti a lo ti deuh a, mahse an chhai deuh kha chu A chhai thu an innei deuh nghe nghe ni lawm awn kha le. Aw, a tawp lamah khan vai lovah kha maw an tih sawi khi maw? Aw. A ti rawkna a tawpah chuan a zun a uai a. Umm. An inthen a duh leh leh si lo, an inthen hnu thleng khan zawl ID a min tat a ni tih te hian bawrhsap bulah te thleng khan an inkhing ni awm te khan mi sawi te pawh ka hria a ni. Aw. Amah inring tawk tak leh zah nei si lova a han che vel inring tawk tak mai khan zun a nei dawn tlat mai a. Khami. A, tlangval thalai te chu han lem lo tur ni nghal lo maw le. Nia. An sawi dan hianin Aw. a hmel a chhe bawk si lo a. Umm. An ti a hmu te hian. Aw. Hmel tha si, hleitling si, lam thiam si, zai thiam si, a zei em em mai a a chet phung hi. Nuthlawi te pawh an zun a uai nan tih chhan hi an zei vang. Thil an lo chinchang an lo hre tawh a. Ni e. Mi te dan an lo hre tawh kha tiang tlat kha ni mai dawn a. Nuthlawi zun hi na mai a ni hleinem an lo tih na chan pawh hi an lo hre chiang tawh a mipa rilru leh kalhmang kha an lo dek hneh tawh a. Chuvang chuan nuthlawi zun a uai hi a lo na viau thin ni awm a ni. Hrangchhawn hi chu nuthlawi a nih hma ho khan thlawi tam tak hen kha a lo ni mai thei a chet dan han maw tawh. Kha kha chuan mipa han tih lawm dan leh mipa han tih lunglen dan leh han invei tir dan te kha chu a thiam zawng tak kha a ni dawn a. Mipa lunglenna tawk a han nawk vel kha thiam dawn tlat a. Kha lam kha chu mipa ni sela a til thenna lam tak kan ti ang chu. Hrangchhawni zai an tih hi a thluk i hria em? Hre mang nang. Pakhat chauh kan hrilh ang che aw. Aw. Karmawl vai mawi a bo leh ta, a bo leh ta. Thai khaw buk tlam lawi mawi chawng pui an nemin chei a fen lai zinga a tel khawm e. Chu chauh te chu ka thil i hre em mai i hriat loh lai leh eng emaw nih takin i hriat zauh ve reng reng nan ka tia kan hrilh che nih chu. E khai khai ka hre lo reng reng khang kha ka tan chuan thil thar hmanlai thil mah se ka tan chuan thil thar a tengah chuan khami hla thluk bik kha Hrangchhawni chuan a hmang bik deuh em ni Puma zai te ai khan a hmang uar ta zawk deuh nge niang le. Aw Puma zai aiin ama zai an tih kha lam nan a hmang nasa ber a ni awm a ni. Umm e e a van beng var thlak em aw. A nih leh Hrangchhawni an phuah elna dang leh amah ina midang ava phuah elna dang te a la awm em? A, ngawi teh ka hre vak lo ngei mai a. Umm. Aw. A beng var thlak e. A khai, ngawi rawh. Ram beng var na thlak engmah kan inkawmna ah hian chhar chhuah tur a awm loh hi. A nih leh Domangi zai kan han tih hei German run chungchang te pawh hi a ni hlawm tho a. Hei hi a phuah Tu hi mi hrang hrang te pawn ni vein ka ring a. Aw. Mahse heng hla phuah tu te zingah hian hriat i nei nual nu mial em? Aaa ka nei mang ka nei lo. Umm. Heng mahse ka phuah tu tel tu han hriat vak ka nei lo. Eh. German ral lian tawnin tir suh tih te kha tawn an tir suh te an ti thin. German zai chu German zai chu ka hre hnem khawp mai. Aw. Hei hi. German ral run zai an tih hi chu. A lar pawh lar pawl tak a ni. A chhan chu khawvel khawvel deng chhuak indopui nena inkaih hnawih a nih tlat avangin lar a lar leh zual te pawhin ka ring a. Hemi a ni leh Domangi tih Domangi zai tih ang zawng an sawi hre ngai em? Ka hre lo. Aw German run zai. Tak tak ka nei lo. German run zai ang zawng khan a kal a hriat a ni zawk a, mahse Domangi zai tih pawh a ni tho a maw? A nih hmel tho a, a in ang thuak vek a. Domangi zai kha German zai thluk hian an hmang zawk a niin ka ring a. A a awmzia chu maw? Aw. Domangi hi khami sikin manding sap an tih tak Khami nupui kha nia. E, chuti ni maw? Aw, Domang hian e khai Mizo tlangval te kan min ange kal turin tiin a hmel tha lutuk a, Mizo nula hmel tha ber a ni ang a tak takah chuan maw? Aw. Hmanlai mi hmel tha an tih te chu hmuh phak loh sawi uar te pawh an ni ange. Aw. Mahse Domangi chu nula hmel tha zingah pawh hian a vam ham mai a langsar bik tlat mai a ni an ti. Aw. Chu chu Khami sikin manding sap an tih khan a nei ta a. Khatia German ral run tura kal tur pawh khan duh khawp an inhmu hlei thei si lo kha Mizo tlangval te kha an sawm lunglenga an fuih vel a ni. A Domangi chu a hmeltha aniang. Mi pakhatin. An zui deuh an en thla deuh a a che phung vel. Eeh Domangi chu sawisel tur pakhat mah awm lo, amaherawh chu a zung hi a a a car hi a kam ka deuh e a ti e an tia chu chu uaina car zau deuh a inzun khum a hlo vangin an tihna khan. Sawisel tur a hre tam a hre lo hle mai maw? Aw Absalom-a ang kha a ni ang entia a hmu pha ngei mai pawn Mizo nula hmeltha an thlan hmasak hnu tawh khan chumi chuan a khawi zawk nge hmeltha ang nang hi nang hi Domangi hmu pha a an ti a an tian va zawt an zawt a Peter kha he an tian en vel a i hmeltha ve kher mai a ti chu a Mizo nula hmeltha miss an thlan kha maw mahse Domangi nen chuan tehkhin chi in ni lo ve a ti deuh a ni na inthat hleih lutuk a Domangi chu Hemi hian tluk ve ang a, an tih ang chi te hi hmun dang atang hian rawn hruai ta se la, a lakah chuan an sep sel nek nek zel an nep thei lutuk e tih. Hmun danga hmel tha deuh Domang hi tluk ve mai tur an ngaih a ti kha. A bulah an rawn hruai chuan an nep leh zel tih. Chu Mizo pa kha French ram kala German rama French rama zuk kal te kan hreh e mai a thi tur ang khan an inngai a. Thi ngei ngei tur ang khan nu thenkhat chuanin Hraichawi an riang tur ka ngai ngam lo. Zuapa lova lai tual an len ka hlau ve. German ral kan do a rem thei lo an ti hial a. Chuti khawp a hreh khan nia. Thi ngei ngei turah khan an inngai deuh ni awm a ni. Inthen hlen tawh turah khan an inngai vek a ni, nula tlangval inngai zawng te pawh khan. Tin, an. Chutah thil pakhat tunlai an hriat chian lo i kan sawi lawk ang e, i ngaihdan i nia mawni lo phei chu ka hre lo. I a bawr run zai, sangkhat zakua 12 a bawr run an kal a, an zai kha Ralrun zaiah hian an telh tlat mai German ralrun zaiah hian. Thlafam khua em ni ka lunglam vai ten ti mai mai a. A ngaihban tlang lei ber an luh dawnin rel an han luh dawn kha. Kha kha a bawr run ho zai a nia. Fam khua nge kan luh dawn ka lunglam vai. Ngaihban tlangpui a hnuai pial lei rem kar a. A mawi dar lei lawn a chiar nghian em tia. Chhei pawh hi mi tam tak chuan an sak hian a mawi a dar lei a chiar nghian em tia. Lei lawn leh dar lei hian lei lawn leh lei hian thliar hrang lo a. Lei lawn chu in chunga kan kaina leh eng emaw hmawlh kan kham phei a mau kan rek a khatiang kha a nia lei te chu lui an dawhkai motor kalna emaw Hei ngei hian an thliar hrang lo a, leilawn leh lei khan thliar hrang lo a hei pawh hi. Chutah a bawr zaiah chuanin Kawlngo leng ianga khawthlang kan fan a bawr valin ziah kur kawltu an chawi. Sawmfang dum dur hian ka ring lo ve an lo ti a. Chu chu a bawr run a kal Zohmun khua Darlian mang a phuah a ni. Umm e e a va chungte pawh chu a bengvar thlak em. Nia an sawi pawlh nasal tuk an ti thin a maw? Aw. Hre chiang loin lehkhabu ah te hian an lo ziak ta mai thin si laia hi khami lehkhabu a ziak zir tawh tu kha chuan an pawm nghet tlat tawh zel thin si thil hi maw? Aw. Khatianga ziaka awm tawh, document awm tawh kha chu kan pawm tlat lo thei lo va. Khawi tang i thiat nge ti ta se, a lehkhabu a awm alawm, zirlaibu a awm alawm an ti ang a. He lai mi lo hre chiang lo kha chuan a a ni tak maw a ti ang a. Thangthar kha mi hretu kha chuan chutiang chu lawm a ni zel tawh mai dawn a. Hei tak hi ka vei em em a nia kei chu. Kei chu ka hriatna leh min hrilhtu te hi Dar lian mang a tlah te ngei min hrilh a nia. An pa te an pu te unau ngeiin a min hrilh a nia. Chuvangin dik turah ka pawm deuh hlek. A dik ang. A lawmawm e. Hei hi Rama Chhangte channel a ni a, tawnhriat chungchanga min be pawp duh tan pariat pasarih pathum bial pariat bial bial pakua pasarih parukah hian biak pawh theih ka ni e.